Zuam lutuk, ngampa lutukin i nunah hian hna a rawn thawk fo dawn. Davida pawh kha a bei tur Goliatha khan a lo ngaisang lo, a lo zah lo. Sawi rual rual e, ui chauh emaw min tia mi? Min bei tura tiang nen chauh a i lo thawh chu le? Davida ve khum chuan, Kei chu i cho sipai hote Lalpa hminga lo kal ka ni. Vawiinah hian khandaih leh faiin Lalpan a mite chhandam lo tih i hria ang. Tichuan le a lungchhar chu vir vawm a vuah a. Evan Lal chuan an lo hrechiang nge Davida kha vei khawr a nia tih an en tlaw zial ah chuan a Lal hne zu rui ang chiah nen chu an rui tawh tak tak chuan rah tumna tak hi kan rap ngai em? Tum lohna lam deuh hian kan rah thin. Davida pawh kha a tum lo lam piang fu chi. Beram kal muang deuh an vawm dawn pawn a piah thing buk leh nasa vawm biru vam fuh chi kha a ni. Chu pathem tlaw lutukin do tur an do chu maw van khian a mualpho an hlau a tia lo. Pathian hmanhmawh tawh lutuk lah chuan Mikael chhuk la pui rawh pawh hi a ti hman lo. Goliatha thel ngei ngei tura a lungvawm kha Mikaela chuan manin a thlawhpui a chalpadar a beng thak mai. Zangthala tlu tur kha Gabriel-in a rawn bek khi ka bawkbuk in a thawi. Ani hi a hun lai tel ve thlap ang a thusawi a thiam. Isua thi mi khaw thim te kha lo va hmu em? A thim lutuk hi mi zawng zawng an aa vek a. A upa zawk pawn mahni naute a ha u an ti.